Pu Changkhupa Chanchin Episode parukna Chhiartu Prince Nick Gemini TKP Pu Changkhupa leh Pi Dangliani Pi Dangi Sakei Baknei nen an riak ho Ziaktu Upa Roṭhianga Ni 17 thlakhat sanghnih 14 zirtawpni dar thumah khan Pu Changkhupan ramhnuaia Sakei Baknei nena a lo riahpui Pi Dangliani Pi Dangi tuna Chawnpui Aizawl ami chu kan nu Lalmami te nen kan zuk hmu a. Sakei Baknei nen an riah ho dan kan zawh chuan ani chuan hetiang hian min hrilh a, Kum sangkhat zakua 71 khan reilo te kan inzui ve a, Sihphira kan awm lai a ni a, kum sangkhat zakua 69 ah kan pa nen kan inthen a, ka pa ka pa te inah ka awm a, tuk khat chu keimah ah hian Aizawl kal tulna a awm tlat mai a, ka pa hnenah ka pa Aizawl kal ka tul tlat mai a, kalna tur pawisa cheng sawm min lo pe teh ka ti a. Ka pa chuan a tul lo, hna tul lai laiin a ti a. Pawisa pawh min pe duh lo va, keimah ka tul si a, Aizawlah hna tul ka thawk dawn alawm ka ti a, ka kal lui ta a. Ke hlirin ka kal a, ka kut pahnih chu ka hma lamah ka awm zawnah dahin khaw dang pawh hawi thei lovin ding takin ka kal zel a, tumah biak pawh Lalpan a phal lo. Lam mual panthlakna ka thleng chiah chu ka ding chawt mai a. Heta ka ding chiah hi Pu Changkhupa chu chhim lam atangin ke in a lo phei a, ka bulah chuan a ding ve chawt mai a, min bia a, E, Bawihi, i hmelah hian van tirh koh hmel ka hmu, i hmel a va han tha tha em em ve, a ti a. Rei vak lovah chuan sava var hi an lo thlawk ta chiang mai a, chhim leh hmar, chhak leh thlangah an inthen ta a, sava var inthen chu kan en reng a. Sava var an inthen zo chiah chu Bawihi hawh tlang nuam ngaw a i feh ang aw a ti a. Aw ka ti ve mai a, enge kan tih ang ka ti a, kan feh chhuak ang a ti a, tlang nuam ngaw chhung kan han thleng chu a tap a tap ta mai a. Khawthlang a hawi a, a tap a, chhim leh hmar a hawi a, a tap a, khawchhak a hawi a, a tap vak vak mai a. Bawihi Zoram ka sun a ni a ti a, a tah vak vak zawh chuan Bawihi i tawngtai ang aw a ti a, kan tawngtai ta a. Kan han tawngtai zo chu kan Pathian hmangaihna thuk zia tih leh ama hla phuah aw khawngaihtu Pathianin tih hla kan sa a, kan zai tui em em mai a, a lalṭin ung deuh kha min khai tir a, a nin khuang te kha a awrh a, rul lian deuh chawn puar tiat vel hi a man a, i zawn ang a ti a. A mei lamah ka tang a, a ni a lu lamah a tang a. Nakin deuhah chuan rul hnenah chuan, Kal leh tawh rawh le, a ti a, a kal ve leh mai a. Tlang nuam ngawah hian zan hnih kan riak a. A tukah chuan lui dung min zawhpui a. Lui dung kan zawh kan zawh a, lui dungah chuan mi aiawt chiah ah chak ai an lo tla tam thin em em mai a. Bawihi, en teh, Saltang an nih hi, Saltang an tam lutuk, Saltang i chhuah ang aw, a ti a. Saltang kan han chhuah chu Zion zalenna kohna aw an hre ta, nangmah mahni hmunah, kei ka hmunah hlim takin an pan ta dial dial mai tiin a haw haw a, kut a benga a hlim em em mai a. Lui dung kan zawh zel a, hetia Saltang kan chhuah hi hmun thum hmun thumah a ni a, lui dungah hian zan khat kan riak a, ramhnuaiah kan kal leh a, mi thangkamah sava awk kan hmu a, a lo thi hman a, hnah hring a la a, a fun a, i vui ang aw a ti a, ka kutin a thlan min hai tir a, kan phum a, kan vui liam ta a. Kan kal leh chu a chhakah mi thangah a dang a lo awk leh a, a la thi lo deuh a, Bui, i chhuah ang aw a ti a, a nghawnga hlinna a phelh a, ka ngote kherh in a fun a, min pawm tir a, Bui, Pathian chhan chhuahna a chan theihna turin i tawngtai ang aw a ti a, kan tawngtai a, kan tawngtai hlanin a lo cut chhuak ta daih mai a, kan chhan chhuak chu a ni ta ber a. Nuam ngaw atang chuan min chhuahpui leh ta a, sakawr hmui tuai tlang min panpui ta a, pukah kan lut a, helai hmun hi thim thet thetah kan thleng a, khua a vawt em em mai a, Bawihi a va han vawt em em ve aw a ti a, ka ngote kherh kha kan inzawn dun a, kan thu khar mai a, a vawt em mai Bawihi, engtin mah kan mulum lovang, hawh Pathian hnenah puan thuah dilin i tawngtai ang aw a ti leh a. Nia mawle ka ti a, kan tawngtai ta a. Kan tawngtai zawh atanga minute nga awm vel chauh a ni ang tihah Pathianin sakei bak nei a rawn tir ta a. Kan inkarah chuan a rawn bawk ta a, a ban a ke hma lam chuan lehlam lehlamah min kuah a, a ke lehlam lehlamin min khan bawk a. Vawt ti awm zawk zawk kha min han thawk khum a, A lum nuam em em mai a, a thaw pawh a rim chhe lo. Rim chhiat a hnekin a rim tui em em zawk zu nia. Pu Chawngkhupa chuan, A vawn lum nuam tak em, hei aia mei lum nuam hi a awm chuang lo, a ti a. A tuk khua a lo var a, ni a tlangsan deuh hnu chuan, Bawihi, nang i la chak deuh a, a tlatna hmun, chaw a zawnna hmunah va thah liam rawh, a ti a. Sakei bak nei thlah tur chuan ka kal ta a. Mel chan ve dawn kan kal a, sakei bak neiin tawk a tih hma chuan a chang leh ka hmaah, a chang leh ka hnungah a kal a, tawk a tih hma chuan a ding duh lo. A tawk tih chinah chuan a ding ta a, a rawn leh hawi a, a kut min pe a, min chibai a, kei pawh ka kir ve leh ta a ni. Zanah chuan a hun bi te ah chuan a lo kal leh mai thin a, chutiang chuan Lalpan sakei bak nei chu a rawn tirin zanli keini pahnih chu Sakei bak nei nen chuan kan riak a ni. Sakei bak nei hi a lian khawp mai. A chal tawh aniang a ngho pawh a chhuak vur tawh a ni. Pu Changkhupa chuan, Aw, Valpui i sam te chu a va tha tha em em ve aw, a lum nuam si, pawnpui ang mai a ni alawm a ti a. A bak buk chu kan zut kan zut mai a. Zanli kan riah hnu chuan Pu Changkhupa chuan, Aw, Valpui, tunah chuan lo kal a ngai tawh lovang. Heta tang hian Lalpan chhuak turin min ti tawh a, kan chhuak tawh ang a ti a. Puk atang chuan kan chhuak ta a, kawngpui zawh a duh lova, hnim zingah hlir kan kal a, kawngpui reilo te ah kan kawngpui reilo te kan zawh a, motor ah min phurh an tum a, a duh si lova, ke hlirin kan kal a, chihphirah chaw kan khawn anga i ei ang a ti a, inah ei a duh si lova, a chaw khawn chu chawhmeh nen a chawhpawlh vek a, khawlaiah min eipui a, ka zak khawp mai. Hemi hnu hian Pu Chawngkhupa chuan, Bawihi, inthen tawh ang aw. Nangmah mahni hmunah, kei ka hmunah, tun bak hi kan inhmu leh tawh lovang. Khang zawng zawng kha hun hnuhnungah Lalpan puan tur a tih hunah i puang chhuak ang. A hun hma chuan a puan theih lovang. Vawk hmaah tuikep lung paih suh tih a nih kha, a ti a. Kan inthen dawn chuan a tap ta vak mai a, kan inthen ta a. A bak chu kan inhmu leh tawh lo. Hun hnuhnung a ni nge tunah ka puang chhuak ta chauh a ni. A hmain khawiah mah ka sawi ngai lo, Lalpan a remti lo aniang, ka sawi thei lo tlat, tiin Pi Dangi Pi Dangliani chuan a sawi a ni. Pu Chawngkhupa leh Burma zawl nei Chungcheva kum sangkhat zakua sawmkua a Pu Chawngkhupa'n pang khua a tlawh a, Bethel Silver Jubilee an hman zawh hnu a ni ta awm e. Hetih lai vel hian Burma ram atanga lo kal zawl nei Burma zawl nei an tih mai Chungcheva chuan Sangauah tihdam rawngbawlna a nei a. Mi tu pawhin an pan nasa hle a, Pang khua a sai hnawk te chhung chuan sangau atangin pangah an la thla a, medical maicham an hmang a, thil mak tak chu hetia hun an hman lai hian Pu Chawngkhupa chu Pang khuaah a rawn thleng ta hlawl mai a, maicham hmanna te chuan a tel ve a, he Bethel tlang, Ralven tlang leh ram duty na ni bawk chu inchuh ni awm takin Pu Chawngkhupa leh Burma zawl nei chung Cheuva te chuan Zia an khel ta a, an ze khelh hi sakei zia a ni an ti. An room-a an inseh a, nasa tak maiin an inbei ta a. Upa H Thangkhuma, South Vanlaiphai chuan Ralven tlang changtu nih tuma ze khelhna a ni e a ti. Pu Chawngkhupa hi upa lam tawh leh tar chak tawh vak lo a ni a, mahse a tlang lo chan tawh chu neih hlen tumin theihtawp a chhuah ve si a, a ha te a bal then tawhin a chak lo hle mai si a. Burma zawl nei pa hi a la tha laiin a la chak si a, Pu Chungcheva hian tlang chan tumin theihtawp chhuahin a bei a, seh tak takin a seh a, Pu Chawngkhupa'n a sehna ve thei si lo va, a hliam zawkah tangin thisen chhuak khawpin a awm a, upa ten an dan pawhin an bang duh si lo. A tawpah chuan Pu Chawng Pu Chungcheva Burma zawl nei zawk chu ui dawh zawk ang maiin a tlawm chhuak ta zul zul a ni an ti. Pu Chawngkhupa chu a hliam deuh avangin Pi Hrilveli Baptist Kohhran te inah la in an enkawl a, mahse na ka nei lo a ti tlat a. Nimahsela mi thenkhat chuan Pu Chungcheva khan a serah a seh a ni an ti a, a thi duh hle a, enkawl an tum pawhin a duh lo va, Na ka nei lo, ka dam alawm a ti tlat a, tlang a humhim avang leh a huai zawka a tan avangin South Vanlaiphai lamah a phei a, kalpui an tum pawhin a duh tlat lo. Pu Chungcheva pawh chu Pangkhua atangin a chhuak a, a chanchin an hre zui ta lo. Pu Chawngkhupa chu South Vanlaiphai khua a thleng thei lo nge ni, Zawlnei rawngkai deuh Pu Lianhuaia leh Sangtuma South Vanlaiphai mi zing chhuak chuan Sangau kai lui kawng kamah Pu Chawngkhupa chu zan a lo riak an va hmu a, an paw haw ta a ni. South Vanlaiphai Lalfanu Pi Veli Khawvel Thangi mihlimte inah Pu Chawngkhupa chu an enkawl ta a. Mi pali laiin an enkawl a, an sawi danin a serhhrui a seh chah sak a ni an ti. An enkawl chauh a duh a, a hliam lai te tuiluma silin a tih dan tur te amah Pu Chawngkhupa chuan a hrilh zel a, amah hi inbual a duh pawhin Pi Veli te Sawm Veli leh Khawvel Thangi te bual chauh a duh a, a thawmhnaw bo zawng turin Lalkhuma Lara pa tih a koh chu a pun a, Lara pa chu a zawn tir ta a. Ani hi a tirhkah ber a ni a, Lara pa hian leihlawn hnuaiah a hmuhsak a, a hliamte an enkawl dam hnu chuan Aizawl lamah a phei leh ta a ni. Khati zawng kha Pu Chungkhupa episode rukna a kan ngaihthlak theih te chu a ni a, remchang hmasa berah Pu Chungkhupa chanchin kan rawn siam leh dawn nia, inzavain mangtha mutui ule.